ka thuma hruai ka ron thlak dawna ka channel ah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang rang chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo Thawnthu I lasi pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngaihthlak tur ka da tho boka chu ba ka tuna tang chuan Thawnthu zirtir nei tha Naupang te zawh ngaihthlak ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan nibik neya Thawnthu ka ron chhuat thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel dona chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu Thawnthu chi sang sang Naupang atanga pui tling thleng ngaihthlak tur ka ron post deuh rem don boka chuanin I hmai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka Thawnthu ron da thar te I lo hmai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang achak om boka ni le kalom le Thawnthu ngaithlak nom deuh kan lo ngaithla ang tu chu ba kan Thawnthu ngaithlak tur chu SAZU TEREUTE ti ani man lai hian papakhat prudent hi a oma ani chu nu pui sun to ni in a fanu nei chun nen chok chuan an oma anu pui chu an fanu Rosalie lo pian atanga ni rei lo te a chuan a thia Rosalie pa chuan ramzau tak mai aneya in ro pui tak mai ama in ngeya chuan an chenga chu a in chu huan zau takin a wal vela chu huana chuan Rosalie chu adu hun huna akal thina ni Rosalie chu duat takle zaidam taka enkol ani na a apa chuan zo mai mai chi ngai lo turin a enkola zo na tangkai lo a zo a khap mai ba ka a chan du lo zong zo na ang chi phei chu zo non reng reng a khap ani chu tiang chuan a fanu chu chum lo chat lovin mun takin a mu pha ka dain a vil tha hle maya Rosalie chu che chwal na laka a hum him kim thei man tre pa chu che chwal chu thil thleng fo thin ang hi ania chu a thil hriat chakna a hok dak na chu ania Rosalie chuan an huan chu a chua san ngai reng reng lova huan chu sang taka hum tlat ania a party lo chu midang reng reng a mungai lova anina chuan ompui tu ma an nei lova engkim mai chu ama in alo omzel hi a angpera adu apiang thomhno le khabu na tho tu le a in khwal telem na te chu anei theizel boka apa chuan a fanu chu le kha azir tir thina kum som panga alo ni ve trek to na a Rosalie chuan a omdan chu ani ngai lova khovel zawzok a mungai don lo ti po angai to ngai lo hial ani an huan top lama chuan in te takte hi a oma tukver reng reng a om lova kongkhar chu anein a anga a in kal reng mai thunga chu in te a chuan Rosalie pa chu nitin anu thina chu in honna chabi chu akol tak boka Rosalie chuan chu in te chu huan enkol na tur man rovel da na ani aring maya chu wang chuan chu in te chanchin chu zo ena po a en ngai lem lova ma se ni kha chu apa hne na chuan kapa khongai takin solai huan na in te lu na chabi somin lo pite a atia apa chuan Rosalie chabi chenga tani duwa atia Rosalie chuan pangpa tui pe na tur ka du ni so in te son ka mu karinga ti na changa apa chuan nilove Rosalie sota son pangpa tui pe na om hei nem atia chutianga soi pa chuan o chu a khur hlok hlok maya makti takin Rosalie chuan a pa mel chu a han ena ani chu alo dang sop maya a chala chuan thlan alo nam trom mai boka lau thong takhian kapa enga tinge khati om ta ati chul maya apa chuan ka fanu engma ni lo alo ti thwai a a fanu chuan chabi ka dil che wang ni boy ve kani kha kapa so in te son engthil nge oma I lo em ni ati ta tal maya apa chuan Rosalie I thil soi hi shelo ni hi greenhouse a bang part tui pe na chu vazong zok te alo tia
Rosalie chuan mase kapa in te chuan eng thil nge om reng renga alo tia apa chuan engma engei ben tur zong om lo atia afanu chuan ani lenga tinge ka kali phal si lo ni ti ni vakal sia sia atia apa chuan Rosalie zo na zo hi ka du lo ti sia thang kha idil chu lu tu khi inun na thalo lai berani hi ati ta mak maya Rosalie chu engma sei to lo chuan a ngoi ta amaro chu ai ngei to da sat tamaya hei in TEREUTE ni tanga angai tu angai hau lo chu aril ru chuan om ta thut thut maya aril ru chuan engi an thu ru kang le atia kapa mai dang khopok mai chu katana hlom ani aring ani nge mai chu tini si enga tinge ni tina kalbik si achunga ramsa hlom thun be cho avape ani om si lo ni ta po ni se an sham riemo an chevel riemo ka hret tur ani sia eng thom ma solai tangson ka hrengai bok si lo chu wangin ram sakol chu ni theilawang ni se chu kapa po hi a ei dei tong ama mai na kal thin sia ani lo point thir khai dia tin an thung betlat ani thei bok ma se an thung betani chuan ke po in hlamna san tur ka nei don hlei nem chu ti nei chuan enge ni tang an omani theingem le kapa hi mi fel takania chu wangin mi thung betin kho eng le an zalen na chu achu sakhau lawang he thil bak tak me hi ka hria chuang nge ni ngai ni eng tin nge chet ka han la kang o dar kar chan ve chau po cha bi ka pa nen tang ka ru chua thei chuan eng tik ni a emo chuan ala thei ni le mayang atiril ruwa chutia aril ruwa thil alo ge to lai chuan apa chuan ron kova a o chu alung oilo mel hle maya kapa kalo kale ativata in chung alu vele chuan pa mel chu hatena a mel dang takle a che zia tang chuan ril ru buai ril ru a buai le ni ti hriat theya aril ru a zo na tam tak ma se apa in aril hel lo nan melim takle eng hel nei lo mel takin om ta hete om chuan eng ting nia mo chuan cha bi chu ruk chua thei a in ring ani berin ge to om lo taka om chuan pa poina thengil ve mai thei a be se poka choi turin dokan chuan kil duna prudent chuan a ei tlemin a him lo mel he paya hlim mel putlui atum le na in a hlo tling te chiam lo ani Rosalie ve thum chu eng hel a nei lo mel he maya chu wang chuan pa po chu ril ru aron him de ta dewa kar thum huwa Rosalie chu kum som panga athing ve to dona apa po in chumi atan chuan a fanu thong sok thei thil ti tum a nei ve ran maya ni tlem te chu engkim ran mong takira kala ni som panga chau Rosalie birthday na chuan hun awm to ani jing kha chu prudent chuan Rosalie hna ka fanu dar kar khat kom lo lok angai dona birthday ni mi tur thil boy puya ka chwa lok angaya ina hian min lo ngakla I hun kha thil chi chak ra mai me wangin lo khoral lo la iril ro ka hre thei vekania enge tu ate po ka hria di chu wangin ka fanu idil chuna wang khan thil poi a thleng thei film kor hle ang che atia a fanu chu dot takin apoma hre takin a kalsan ta ani apa kalyam vele chuan Rosalie chu apa pindana tlan lu ngala dokan chunga chapi mu chuan lom hle maya rang takalain an huan top lama chuan tlan tanal nal maya inte awa thleng chuan apa thu soi idil chuna wang khan thil poi a thleng thei film khur hle che ati kha a hre chuaka a han tim dewa in chunga lut lowalet le atum lai tak chuan in chunga tang chuan room ri a hreta a zoi hle maya a beng chu kong khar si chat chuan a han to a zoite zai thom a hreta a ke mi tang lungleng takhi zalen na chu ka be se ngam lo ka thok top na chu a thleng trep he mun thi ma hian ka thi na chu ka tongang alo tia Rosalie chuan aril ruin Hemi ngaihthlak takhi ka pai na tan tiran ni yang atia kong khar chu zoite in han ki ka tuge ni ege ti sak che lai du tin han zota achunga mi chuan Rosalie kong khar kha min ron hon ro aron tia Rosalie chuan ma se enga tinge itana thil ti swali nei em ni tin azot le a achunga tang chuan Rosalie chu tiang ani lo doi thiamin min tan tir ani hi min chan chuala kalom je antina tunge ka ni dik tak chu
ka hrin vekang che a ron tia Rosalie chu a thil hriat chak ber mai hriat tu na chuan a thuai du na te chu a ti pova chabi chu a han ron luta ma se kut ero chu a khur ta sa hle maya a hong theilova a be dong trap to tia chuan a chunga tang chuan Rosalie ka thil hrul tur che hian thil tam taka zirti rang che ipa hi irinang mi ani lo ati lai chuan Rosalie chuan kong khar chu a hong ta a ngak le takin Rosalie chuan in chung chu han en ngala a chung chu alo thim hle maya engma hu theilova o pok chuan Rosalie ka lo me nangma wanga chu a zalen ka ni aron ti le a o chu leilama tanga ron chuak ania a han en chuan in kilsir atang chuan mit pahnih derwal mai hian rap thlak setin alo en ru maya Rosalie kabum na che a hlo tling ani I hok dak mawangin kabum thei che ni hi ron bia che in zai lo wila chuan ikir de anga katan tingena om lowang dura chuan min chuata boka ipa nian chuan ka thu thuin in om tong ati tamaya Rosalie chuan chu thu a hriat chu Rosalie chuan a thil hriat om zia le a thu oi lo a poizia chu ala hra thiam chia lova ma se an hmel ma hlom tak mai apa hian alo tan tira ni ti chu a hra thiama kong khar khara kalsan patatuma ma se chu nu chuan Rosalie kumsom pangai tin kha ngak thleng ta la chuan heta tang hian ka chuak thei top lo tur hi ania tuna chuan helai hmuna hian min khung thei turin thil ti theina inei to lo alo tia chu vele TEREUTE chu abo ta thut maya in chabi che chu akuta alo la oma abula chuan chimtir te takte hian mitlara hian alo en reng maya osin le moilo set hian aron dui ta vak maya Rosalie ivan hlau ve dik tak chuan ka dui iti za hle mai ma se ka tan chuan hok dak na hi van ni na lo ni ta ni hi helai tanin hlom taka hian kumsom panga don ka lo tang to ipa ka huat em ne thei turin thil ti thena ka nei silova nang a fanui ni wanga ka huat em mai chunga la eng thil thalo ma ka thlen tir thei bok silo atia Rosalie chuan ani tunge ni a chimtir swal em ni chimtir swalem ni a atia in chung ko mel mak hlun ka die fairy tenom ka intia ka shil mai che ka in me le bok khovel hian ka huat ang bokin min hua tuna chuan kalna pianga ka zui tong che aron tia Rosalie chuan kalpo patro nang thil nung lak lo chimtir mai ka hlau lo noi bo dan tur che kala em ang tin lo changa chimtir chuan kan la hriang chu ikianga khoi hmuna pok omang atia chu vele Rosalie chu rang takin in lampanin atan ta a hoi kira piang mai chuan chimtir chu lo tan a mu ve zel mai boxi aron dui so em mai poka ina thlen chuan chu chimtir chu kong khara kharchil a han tuma ma se ang pen tum te ma se mak tak men kong khar chuan a kharchil theilova thin ur takin Rosalie chuan lo ngak tak ro nang mi sol lu kha atia mun phia ala chu chimtir chu wak a han tum le a ma se mun phia chu aron al thut maya rang takina kang ji chowa akut te po chu a kang tel hiala rang takin chhuata chuan a paya kang mai a chhu a hlo awang chuan a ke chuan me khu chhuwa lama chuan me khu chhuwa lama chuan a chhir pheya chuta ketli tu in chuang so bor lai chu la chimtir chu a leita ma se tui so chu bo hute a changa him takin alo lia pa chuan ifa fel ve Rosalie min chwa mai du tok lovin ei tur te min pele zela atia enge ti le tur se to lovin lung che takin Rosalie chu trapta chuti lai tak chuan apa ron lu thom a heta a kapani chu o chimtir swal khongein ka nge na che kapa hu man kalburo atia chimtir chuan ateulo mai ma se phe khok phena hen kalo bi ruang ipain ithil ti hria chwa ma chu ka omdon atia prudent alo lo vele chuan Rosalie mel down chu a han ena azam da na tang chuan thil ti swala nei ti a hriat ngal maya o khur zoi chungin Rosalie huana in te kal na chabi kha ka theng hila ilo muem a han tia a fanu chuan hi ti pain aron pe a apa chuan enga tinge bong te chuata buaka a han tia a fanu chuan kapa zote khalo mole ti in cha apa chuan oilo ti hriat takhian zote a ani theilo
bong te buri pindan lai aron kengin ati buanga mo ahan tia Rosalie chuan nilo ka pa ke man ka ti bualom ka ken na lama ka ti bo palani atia Rosalie chu zoite in atronga apa mel po en ngam lova apa chuan mun phia khala la phiat ro ati le a Rosalie chuan mun phia om lo ka pa ti in chang le a apa chuan eng a in ka chwa san lai kha chuan pakhat chu om ngei kha alo tia afanu chuan kapa ka ti kang pala atile a han ngoi dewa apa chuan alo mel karamaya chuta in chung chu han en kwal le a huan topa in telam pan chuan a chuak ta a Rosalie chu thutlenga chuan a thu noka a tap ta a chimtir ero chemia lovin alo la oma relo te chuan apa chu lo kir le fata a mela chuan hlauna alang theya Rosalie engthil ngei ti ta ithil hria chalu tu ko wangin kan pel balian peri lo chwa zalian ta ni hi atia afanu chuan lung chet takin kapa bin ngai dam rotin akebula chuan a ron bok thlop maya apa chuan thoi lo wangin thil thalo tak a thleng thina sin Rosalie Naupang thoi lo te chuan thil swal te thamte tia anin ngai lain an tan le midang tan thil thalo na sa takan ti thina sin atia Rosalie chuan ma se kapa heti khopati hlau thei tur chian he chimtir hi tunge ni a enge ani engting heti khopathil ti thena nei hi khale chen khamanin i tan tir thei zoka enga tinge tan tir le thei mai lawang atia apa chuan ka fanu hlim lo te he chimtir hi fairy swal tuk mai ni a ke ve thung hi genus prudent kania tuna chuan ka mel ma i chwata boka kumsom pangai ni huna ka hril tur che hi tuna ka hril hal mai ang che chuti hun lai chuan ka soi tong khan genus prudent kania inu ka chu bishing pa ngai ve mai ania ma se adik na le ache dan moi takte wang chuan fairy telal nu le genie lal pate atilom le maya nupuya ka nei min phal sakta ni ka nupui nei ni churo pui takin kan loma ma se vandoi thlak tak mai in he fairy swal tak mai hi ka som theng hil lo maya afanu te zinga mi nupuya ka nei tu lo wanga min huat sa to te reng nen ka ti thin ri mem wang chuan ke le ka nupui le ka fan chunga hian na mem lovina thinari min hota em maya ke chuan a thil ti thenang tuk thua ka thil ti thena ka nei ve tho wangin ka hlau lem lova chubaka fairy telal nu la in min du sak hle pok ka wangin ti chuan voi tam tak chu kha fairy swal tak kha ka lo hne ve to thina ni ipian nu dar ka re lo te nu chuan inu kha akai ta vak maya ka ti re thelo wang chuan fairy telal nu puina ngen turin re lo te ka kal sana ma se ka le chuan a lo thiman to a kom lo lan khan kan fairy swal khan kan upui chu a thathi alo nia ichunga pohen khovela thil thalo ber tura angai te chu ti alo tuma ma se arin lo taka kale le thuta wang chuan a thil ti tum chu ati thei talova ti chiat vek cha kumsom pangai tling vele a thil ti then noi om tir chakha tuma ka thil ti theina le fairy telal nu thil ti thena bel khom chuan kumsom pangai tling po a thun hoi i om lo nan thil kan ti ta a chu poi dil chu le hok dak wanga thil poi tak pathum iti lo ani chawin a thleng tik thei don ani chu ti lai vek chuan fairy telal nu chuan chu fairy ten om tak mai chu hremna pe in chim tira a chan tira huana in te a son khungin nang hian i du thu ngeya i hong ani lo chuan chuak thei to lo turin atitani chubaka kumsom pangai tling ma i hok dak wanga thil thalo voi thum iti ani lo chuan a om dan pangai le thei to lo turin ati boka ato bera chuan i hok dana tilaka in sum thei zel ani chuan nang le ke hi kha fairy ten om tak laka tang khan kum khoin kan zalen thei to don ani chu tiang thlen tur chuan har tak chungin thu kalo tiam to a voi thum i dil chuna wangi bo chiat chuan nangma angin he fairy ten omi swal laka hen sala kan tang don ani hei thil chin thalo tak chiana tam thlen tu hi isim theinan zirtina petu chehian chia ka cham ta ani heng zong zok te wang hian keile nang Rosalie te hi kan tang dun ta ni tuma i mu ka phal sak lo cha i thil du zong i mu theile i nei theina turin ka thei to ka chua ka hlo tling viau mo ka lowin tia kar thum nu le ka kumsom panga ni in he fairy ten omi phor be na laka tang hian i chuak thei mai tur hi ania sin in te chabi min dil khan ka hlau thong ema ama te kha chuan engei tuangai lo kha ania
ka ril ro na zia po ka thup thei lo ani kha ka pele pu kha ni sha chiang chak suta hlim hmel deuh le ngei tua lo hmel taka I om te po khan I ril ru chu ka hretlang veka ferry lel nuin thlem theia I om kha a phut tlat awangin I hmu theia chabi kha ka da ta kha chabi rap thlat tak mai kha ti chuan kom lo hlanin I chiatna chu alo thleng ta ani hi Rosalie han ngei tua te ka om lo chung khan ka ril ro om zia mai kha nangma chawa kal san chia I hmu thei tura thlem na lo om le ka hmu chia I zak mel ka han hmu khan I thil ti swat chui mela khan alang rang mai sia I lo pian dan emo I vela thil hlom om te hi kum som pangai tlin ma chu ka hrin che hi phal sak ka ni lova thu koi lo chuan ferry tan omi thu hnuaya I om hal don sia ma se Rosalie engkim ala top love I thil ti swal siam that le dan chu I som panga chung chu I du na laka I in sum tlatangai ni kum som pangai tlin huna lel fa pa nen in tong tur ania chu lel fa pangil ne chu kan chung kolam hnai mi ania he internet tur hi chu ala thleng thei Rosalie min khongai lo ani point nangma tal hi chu in khongai la I thil ria chak em rem te hi dole tangche atia Rosalie chu apa ma chon a thing thia akuta mai hup chungin lungche takin a chapta a hetiang thu ria thian chakna thar a pe a apa chu akwa kapa chia ka chame ka thil ti swal siam thale tur hian ka thei top ka chuang min kalsan lo la ka kyang om ro ifuina thu ka ria thian chakna min pe a chu ti ni lo chon ka hlo cham nge yang I thu fing tak tak ka ria thin hi ka ria thang angai ni atia apa chuan apoi le mai Rosalie tuna chuan I kyang om thei ka ni to hlei nem mel ma thu nei na hnuaya kom to ani chuan I bula oma thil thalo le thlemna I to turte ka lo hrit zel chu a phal don hlei nem ka mel ma chu tuna ka mu lo hi amak zok mut mai ka mangai na chele ka ril run na zia hi ron hu ve se chuan mu na mati hle om sia atia chu vele chuan I bul hnai ko om renga lom I fanu ke bula hian ti in chim tir chuan o hriam hrai mai hian a ron changa chu ti pa chuan genius van doi tak mai ma chuan a ron pen chuak ta genius van doi tak chu Rosalie pa chu ania I thil soi zong te kha kalo ngai thlave ve ka angai lom khop mai nangle I fanu chunga ka thil ti I han soi te khan nuam kalo ti lut tuka tura chuan I fanu hi mang tha toro min ron sui turin ka ti dona nang chuan mi ron zui ve theilawang a han tia a soi zo vele chuan Rosalie kor fol mor chu a hriam tak chuan a se beta poson atum ta Rosalie chuan ring taka au chungin a pa chu vuan beta ma se dan rual lo engemaw chak tak hian a pot sang shok maya genius van doi tak mai chuan hon lain chu chimtir chu wok a han tuma ma se a wok thei man ma chuan chimtir chuan a kut pha TEREUTE chuan genius ke chunga chuan han ta chu vele milim ang mai hian chu theilovin a om tangala Rosalie chuan a pa khuk tu chu ko bet chung chuan cheichim hena chuan ma chu khongai ram turina nge na ma se chu thil TEREUTE swal em mai chuan rap thak takan dui so vel pa hian local role nula mel tha heta hi chuan thlemna itana do zo har tak voi ni to tur om love khovel mun sang sanga kan jin kwalanga ni som panga chungin ram sang ka hmu ti rang che atia chimtir chuan Rosalie chu apot fana Rosalie la chuan a mel ma chak tak mai chuan alak san theilo na ti na pa chu akwa ngetle maya chuta chu chimtir chu beng khor rong tur khophian aron shamta chu vele in chu akang ta hlok maya Rosalie chuan ngei tua theina tem chu ala nei ve a chumi mun a akan mai chuan apa chu chan chuak theilovin ferry ten om thu nei hnuaya kum khwai na om don ani ti le ala damani chuan apa chan chuan hun ram chang ala nei thei don ani ti chu a hria a ti chuan rap chung chuan mang thale ka pa du tak mang thale ni som panga hnuwa kanin hule don ya email ma kuta peto che maila I Rosalie hian chan chuak don che ni a han tia ti chuan kang mei chuan a hliau lo nan atal chuaka atlanta chiang maya engemaw chen chu khoilam padin nge atlanti po ain shilova darkar engemaw zata kalle tu chuan a chaw hle maya riltramin athilo chu to Peter Felmel tak mai akong kabula lo thu chu avapan to top maya a hnena chuan kapi muna tur hmun min pe thengem
chaw le ril tram hian ka thi thei mai done min khongai hram la heta ikenga hian zan ka ria ve min phal sak hram tu che tin awangen tang maya pitar chuan engtinge nangang nula mel thalu tukhi hetiang kong thui te iron zoa iron kalpui la hi ran samel chelu tuk mai ramhoi ni om tak ni hi le alo tia Rosalie chu han hoile ta chu chimtir chuan TL ni om takhian alo nu isung maya Rosalie chuan han no son hi atuma ma se chimtir la chuan che ta tum bau lo maya Peter fel tak mai chuan chutia en hobo an tum lai vel chu lo thil rang maya atopa chuan alu thin nar pa chuan nula mel tha ikal tum na lo ma chuan kal le mai te u khatiang thil swal thalo le azui tu te chu kami khwal thei lowang atita a Rosalie chu atrap na samaya akal le ta zela ma se mi khwal na tur adil na pianga chuan chimtir chuan azui ve zel mai si wang chuan tu mai dan lo mi khwal du si lova atopa chuan ram hnuai hi an thleng ta a chuta chuan luite omna hmun hi an thleng ta a hlim takin adang ro tak mai ti re tur chuan tui chu a in ta a theile na chi hrang hrang alo tam em maya a eya a in boka ti chuan thingkung bula chuan a thua apa chu angai tua hle maya ni som panga chungin engtin nge alo omang ti te angai tua ni chutianga ai ngei tua chung chuan Rosalie chuan chimtir mel chede chu mu rang lo na ti in ami mi ching ta atopa chuan a chaw bok nen a bul vel chu a re in a thim ta boka amu chu lo chuaka tui takin re tak chung chu amu hil ta ani ale peka chungzomna kan ron ti lenga engtinge apa a chan chu ati te kumsom panga chu lo tling tare ngam ti te kan ngai thadon ani khazong kha ni photro se